Thlam hi tiang hian thlam a ni a, a sirah hian thing te reuh te a awm a, lei a ni ta a. Kha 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 mi rengah khan nga tinge aw a tlan chhuah mai loh le tihna rilru te kha chu ka phak tawk tawk chuan ka nei ve a ni. Mahse ka tah chiah khan kha mi ruang kang chhungah khan zawh. Thlirtute inzavai in chibai vek ule vawiin hi February ni 16 thawh tan ni a ni kan awmna lai hmun hi Aizawl District Court tualah kan awm a gate bulah main gate bulah kan awm a ni helai hian nu ho kan hmu nual mai a heng hi Ramhlun Sport Complex nu ho a ni tlangpui a hetia an pungkhawm na chhan hi kan hnung hun kal ta January ni 22 khanin Pi Lalnuniangi chu rawng taka thah a ni a, heta a thihna mawhphurtua an ngaih a pasal Pu Lalmawia vawiinah hianin Aizawl District Court ah hianin court turin a rawn kal dawn a ni. Chumi ni avang chuan helai hmunah hianin nu ho an pungkhawm a, an au thup thup a ni. Pi Lalnunkiangi thattu hi Bel ni suh se. Tiang khan an au thup thup a hei a thlavang hauhtu Pi Nuniangi thlavang hauhtu mi thahnem tak an kal khawm a tah hian magistrate te pawh hmuh an tum niin kan hria a a thih dana te thu chiang zawk te ah a hma lamin engmah hriat kan nei lem lo a chumi ni vang chuan helai hmunah hianin. Eh local council member te pawh a rawn kal ve niin kan hria a a rem chuan a thih dan chungchang vel te pawh chiang zawkin kan hre thei tura kan ngai a kan la kawm ang a chutiang thei chu chuanin ka inbuatsaih kan inbuatsaih chho tura ngai la tunah chuanin hetiang hianin ah central jail atangin motor a rawn kal chho a court turin a rawn kal chho a chumi chu chumi hmuh theih ngei tur chuan tiang hian court tualah te an lo awm a tin. ah magistrate eh hmuh theih ngei turin tiang hian an lo pung khawm a ni lehkha an lo tar lang a an keng a court ah erawh saw chuanin chulai ah gate chhungah erawh chuan luh an rem ti lo va tiang hian a tual ah gate luh hmain lehkha a rawn tar a hei ah an tar hnem mai an keng hnem mai a hrang hrang ziak hrang hrangin tiang hianin an tar a ni. Saw lampang kan hmuh lampang saw district court lampang chu a ni a chungah hian kan ah security police duty te an awm bawk a hei kawng kawng lehlam lehlamah tih hian an awm a saw lai thlengin a intlar put a ni tunun iangi thlavang hauhtute an thahnem khawp mai. Pi Lalnuniangi thihna a mawhphurtu hi Bel ni suh se. A phu tawk hremna pek ni rawh se. Pi Lalnuniangi thihna a mawhphurtu hi. A phu tawk hremna pek ni rawh se. Tunah hianin Central Jail lampang motor chu a rawn thleng a hei ah kawng sirah an lo intlar a lehkha an rawn tar a tiang hianin hei an chhiar thei em ang chu maw lehkha an lo tar a mipa an thahnem an tam khawp mai court tur hei. Helai pawh hian a rawn kal a hei a khawiah nge a chuan erawh chu hunun mawi a chuan erawh chu a hriat lem lo va. An awm nual mai. Na taka hrem ni rawh se. An au ring khawp mai. An aw te pawh khap tawh ang. An au nasa tawh a hei. Tunah hianin Central Jail atangin ah court tur te an lut tawh a. District Court tah an lut tawh a ni. An au leh dawn a ni. Tunah hian Pi Lal Engmawi Ramhlun Sport Complex a Local Council member a ni a, ni hian vawiinah helai hmunah a rawn ho va, helai kan kal chhan hi keini pawn chiang takin kan hre bik lo kan tih kha tih lampangah a ni hian vawiinah a rawn ho a, kan nu ho te rawn ho a ni hian chiang zawkin ah min rawn hrilh fiah thei tur kan ngai a. Pi Engmawi tin ka ko mai anga pawh em Pi Engmawi hei fuinah Pu Nun Pu Nun Iangi Pi Nun Iangin maw tiraw thih chungchang vawiin a rawn pung khawm a ni a keinin thu a hma pawn thu mumal engmah kan han hre lo a vawiin a rawn kal hrim hrim hi veng pum ang nge vawiin a rawn kal khawm hi kan hre chak deuh hlek a ni hrilh thei em. Vawiin hi a lo kal khawm hi Ramhlun Sport Complex veng pum ang chu kan ni lo a Ramhlun Sport Complex hmeichhia Eh Justice for Lennon Iangi tih WhatsApp group a awm te hmang ho kha vawiin lo kal khawm hi chu kan ni deuh ber e. Um um a nih chu. Tichuan hei an nupa thih chungchang tihbuai chungchang han ti mai la Pi Nun Iangi thih chungchang ni ber a tiraw. Tichuan nang hi han ti ila Local Council member te nia an chhungkua chanchin vel pawh i hriat turah khan ngai chhungkua eng ang mi nge an nih a engzat nge khawsa tih te khawngaih min hrilh thei em? Pi Lalnun Iangi leh Pu Lalmawia Kaipeng hi kum sawm dawn an innei ve tawh a. Amaherawh chu innei han tih hianin Pi Nun Iangi hian a pasal hmasa te nen inthen tawhin Pu Mawia pawh pasal hmasa nupui hmasa nei a ni a. Tichuan anmahni hi ti hianin Pu Mawia hian ah sawi hriam ni lo ta se a luhkhung ta a Pi Manuni hi tihian an innei a. Nupa kar fa an nei lo a. Tichuan Pu Mawia fa bik mipa te leh Pi Manuni fa bik pakhat Tunah hian an khawsa ho a, a thih lai pawh khan chung ho zawng chu khawsa chu an ni mai mahni ah chuan aw. A ni chu tichuan in eizawnna lampangah te eng ang nge an dinhmun? Nia, an eizawnna hi Pi Manuni hi hmeichhe rem hre lutuk a nia, mi teima a nia, tin thawh hreh nei lo a nia, tun hma atang tawh pawhin hetia Pu Mawi nen a inhneih pang pawhin Thailand lam te ka tia sumdawnna hi ti nasa lutuk a ni. Tuna hetia an han inneih tawh hnuah hian motor te a la a, a hma pawhin motor a eizawnga kha tia ti thin a ni. A fapa hming te, a pasal hming ten loan a la a tikhan ih a buaipui eizawn hi a ngaihtuah lutuk a ni. Tunah chuan pick up pathum an nei a, delivery vel an buaipui thin a, chutiang chuan tunah rih chuan ei an zawng a ni. A ni, tichuanin a ni. An tual thihna kha in ti mai la nangmahni veng ramhmun sport complex veng a ni lo va turaw sawi dan hmanga chutah i lengte ram daih a ni em aw kha kha ni enge khu lampangah te enge hnathawhna te an nei nge enge kha kha. Ka sawi tawh ang khanin delivery hi an buaipui avang hian ramhmun sport complex a in kawngpui te kan veng kan chep a motor local council hi kan strict ang reng khawp a motor kawngpuia han dah te riah te hi kan phal lo ta Chuvang chuan anmahni hi delivery thil bungraw lian tak tak delivery thin an nih vang khan khulai hmunah vawk vul pahin mi huan thlamah an awm a, Pi Manuni hian in nena carton a ti khan khulai tang khuan an delivery tur te an stock a an dah khat atang khan an sem chhuak a, khulai hmunah motor dahna te rem avangin khulai tang khuanin vawk vul pahin delivery pahin motor khulai an park na rem avang khan tikhan an carton ta a ni. A ni leh kan thu lampangah han lut thuk leh deuh hlek ta ila khami a thih chungchang kha engtin nge inhriat dan te khalai kal chho vel dan te kha khawngaihin nang a hre chiang tuin niin ka hria sawi rem awm chin a i hriat kha. Nia. January ni 22 25 ah khan zing lamah a Pi Lalnun Iangi lengte thlamah a kang a ni tih thawm kha kan hriat a. Tikhan Local Council member pathum leh YMA OB te nen leh mi thahnem ngai eng eng emaw kan hruaitute nen a hmun kha a rang thei ang berin kan thleng thla a. Tichuan Police lam te nen Forensic lam te nen kan theih ang ang buaipuiin tikhan hma kan la nghal a ni a, ruang te pawh han lawm a, tikhan kuangah te pawh kan thun a kan buaipui deuh mawlh mawlh a. Ih kan hriat danah kha chuanin kan thleng thla a, a pasal chuan Pu Mawia chuan nimin vawiin ang naktuk hi thih ni ni se vawiin tlai angah khan ka dah thla a, hei thlam lamah vawiin ni ang khan inah la awm a ni kan vengah khan an thenawm te huan te thlo in hna te thawk a ti khan tlaiah ih chumi huanah chuan ka dah thla a, tichuan kei chu motor chhia an tih vangin min rawn phone a, Seling lam ka kal nghal a, Seling ka thleng a motor kha a chhe leh ta lo a ni. A nung leh thei e an tih vangin ka let thla leh a zing dar thum leh chanve ka thleng a, tichuan thlam hi a lo kang ta a, tichuanin amah awm ngam lo hian thenawm he a inhnai lo a ni thlam kha, khawiah maw riak a niang tiin ka va zawng a, amaherawh chu a la awm tak lo a midang ka pun a tikhan ih thlam kang chu a zu hmu a, midang a pun a amaherawh chu hmun dang a riak loin kha thlam kang khan a lo awm a ni tiin report hi min lo pe a ni amah chuan maw amah atang kan hriat dan chu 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 a ni a. Amah vekin nangmahni khawtlang te rawn hriat tir Keimah hian information ka dawng lo a, yma atanga kan hriat a nia, anmahni khu lam atang khanin tu emaw kan veng ami rawn phone an nei chu chuan yma ah information a rawn pe a, yma in keimahni local council ah khatiang khan a thu dawng sawng hmasa chu yma an ni e. Tichuan hei ni tikhan hei ni ta a, a tirah chuan nangni pawn kha kha inring nghal mai nge engtinge tuna amah a pasala hi a thattu ni tih te an rinhlelh dan te emaw khalai velah kha ka hre chiang chah deuh la sawi chi em? Nia, sawi chi leh chi loh pawh ka hre chuang lo amaherawh chu ih keimahni ngei pawn kan zuk kal khan kei phei chu hmeichhia ka nia min an sawi chuan awi mai chi ka nia ka hrethiam ta chuang lo va a pasal pawh a lo tap a mittui nen ka khawngaih lutuk a ni khatiang kan hmuh khan hmuh hrehawm hi ka ti tak zet a amaherawh chu kan hotu lam helai endiktu leh forensic leh thil khan Thlam hi tiang hian thlam a ni a, a sirah hian thing te reuh te awm a, lei a ni ta a. Kha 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 mi rengah khan nga tinge aw a tlan chhuah mai loh le tihna rilru te kha chu ka phak tawk tawk chuan ka nei ve a ni. Mahse khatah chiah khan kha mi ruang kang chhungah khan zawh te te a lo kang hlum ve ta. Nga tinge inah chuan zawh te a kan hlum thei lo. Nga tinge nga tinge zawhna kha a rawn piang ta. E kan hotu lam pawn e hei chhui fe tham awm dawn nih hi tih kha tawngrik zeuh an neih takah khan Zel din tur kha kan zawng ve ta chauh ni keimahni bik pawn maw khalai kha kei phei chuan ka hrethiam lo lutuk an sawi ang ka pawm ve mai. A ni tak chu tichuanin tiang thil kha a lo thleng chho ta rup rup a lo ni a tun hun hi kan lo thleng ta a ni a a ni leh khawtlang hruaitu te in nia thenawm khawveng te tawngkam ah emaw tun hma in emaw kha leh chen lo innei tawh chhungkua han inrik rap rap chang te lo nei thin nge lo nei ngai miah lo te a ni tih vel te kha. Zep tur a awmin ka hre lo a, kan veng hi a inhlat em em lo amaherawh chu hei khawtlangah leh thil chhungkaw thilah kan buai vangin mi chhungkua hi chanchin hi ka va hre tam vak lo a, amaherawh chu khami ruang kan hlawm ni ah khan a inhauh bep bep hi chu an nei ve reng a, chutiang khatiang an nia a nupui hi a fing a a fel em a, zingkhua a lo var a, ih enge hei inhau lo ang mai hian hmel hlim takin Ih, thiante leh a chhungte pawh a chhawn leh mai thei zel amaherawh chu han tih deuh bep bep thawm hi chu an nei ve thin e tih erawh chu an sawi. Aw, a nih tak chu. Tichuan hei vawiinah hearing an neih ni ni tiraw vawiin hi a tirah chuanin kan lo hriat dan chuan court ni maw kan lo ti a. Tichuan an court leh ni ah hian engtiang hma lak na rilru te inpu nge veng chhung ang ten nge tuna mi ang a group ang tih hian nge khang vel te kha kan hre cha leh deuh hlek a. Vawiin ni ah hianin ni e. A hmain All NGO ang hian emergency meeting vawi hnih kan koh tawh a. Court ni ah hmalak ngei ni se, a thei thei tun kan hmalakna ang hian kal ni se tiin kan rel tawh a. Amaherawh chu tun bail hearing hi thut thil a nih tak avangin All NGO anga emergency meeting te koh tak a rem tak loh avang khan a justice ang zawngin WhatsApp group kan nei avang khan ih keini chu inkau sa reng kan nia avang khanin e thut thei alawm le tiin kan thei a tih ang ho zawng kan tlan chhuak ta phawt a ni a chuvang chuanin tun rih ah chuan kan duhthusam kan beisei ang ngei kan hmu a vawiin ah hian kan kal chhan ngei bel a nih lohna tur atana kan dilna te kan auna hla te Bel a ni dawn lo a ni tih ngaihṭha takin min haw tir tawh avangin court ni ah pawh hian a pawimawh viau ang em le, kal leh hi a ṭul kher ang em le, kan duh chu kan hmu tawh a ni lo mi tih hi kan ngaihdan deuh a ni. Amaherawh chu All NGO lam kha chuan ih All NGO kan ni tho a. Ih khatiang kha chuan Vini hian All NGO Local Council angin ka kal lo va, Justice ang sawn ka hmeichhe pui a nih nangin ka kal tih lai kha kan sawi rih leh lawk ni se. All NGO ang chuan ni 19 court nia hi chuan hmalak leh ni se ti a ih thuchhuah chu a awm tawh a. Amaherawh chu hei chu a la danglam thei Vini kan thu leh hlai hi a ti nih chuan danglam thei danglam lo thei chu a ni. Tun hmalakna leh puanzar awm tawh chinah chuan Court ni chu kalkhawm leh ni se All NGO anga hmalakna in a tam zawk khawtlang nawlpui anga tih kha chu ruahmanna chu awm tawh e. A hma atang i lo rel tawh a ni. Tiraw vawiin thu hi la hre miah lo a. La hre lo aw aw. Vawiin avang khian khami ni pawh kha kal kher enge a ngai lo mai thei a kha te pawh kha engmah la hriat a nei lo a ni maw? A ni tak chu. A nih leh hemi inkhawtlang ina inchhiat tawh chungchangah emaw khalai chungchang vel khan han sawi belh duh hrim hrim te i nei em? Nia, tawngkam hnih khat kan sawi anga January ni 22 ami ni daih tawh si nga tinge maw le complex chu le an ngawih reng leh an reh reng leh all NGO te pawh MHEB te pawh tih thawm hi kan dawng nasa a ni. Amaherawh chu kan ngawi lo a, ih a rukin kan theih ang angin hma kan la a kan fimkhur a, ih thuneitu te a hmala tu te an tha lo ti chhuan awp tur emaw an hmalak lo lo enge dal thei emaw kan ni palang tih kan hlo avang hian kan theih patupin kan fimkhur a. Sawi ho ngai nih pawhin pawn lamah ti ri lovin veng chhung a hre tur te chauh ina kan hriatna tur angah hian ih sawi ho ngai hi kan sawi ho thin a ni. Chuvang chuanin khang zawng zawngah khan kan khawngaih lo, kan lainat lo a, hma kan la lo a ni lo a ni tih hi min hriat sak sela ka duh a. Theihpa tawpin hma kan la vawinia hian a hun takah helai hian punkhawm a ni a, ih kan punkhawm chhan pawh a hlawhtling a, Pathian hnenah lawmthu awm sela ih. Hma la lo ang leh eng emaw ang lutuk a ngaih theihna lai lo awm pawh hi mipui pawh a tute pawh an dem awm chuang lo a, amah mahse la kan fimkhur em avanga tun hun hi thleng ta chauh kan ni, tun a kar a tam viau tawh angin lang mahse ih fimkhur taka kan kal avanga tianga kan hmalakna hi ri ta hluai lo a ni tih lai kha kan sawi ni rawh se. E vawiinah hun remchang tak min pe a, helaia vawiina kan punkhawm chhan che Chiang leh zual a, min hriat tir avangin i chunga ka lawm tak zet zet a ni e. Aw kei pawh ka lawm e. Tunah hian Magistrate hmu turin helaia pungkhawm te aiawhin pahnih an lut a, court ah an lut a ni. Chuti chuan thu an lo nghak mek a, tah hian kan nu ho te an awm a, enge thu leh hla bel a ni dawn em tih te hriat an duh a, an la haw zar lo a, an la nghak a ni. Hei ang a daihlim awm ang ang te an bel a, ni a sa tawh a hei tui te an in a, an tan pawh tha leh zung ah inchhum mamawh leh thil hrang hrang kalsanin vawiinah helai hmunah an lo pung khawm a ni. Kan nu te ho an hmeichhe pui thlavang hauhin tiang hianin mahni hna kalsan tak meuh meuhin a rawn kal ni hi ka pi pawh au ring khawp mai a au hma hruaitu kha nia ni pawh hi au ring tak a ni an aw te a kham tawng a kham pawh an au nasa khawp mai an au zawng zawng ka rawn ti lang lo va a video te a sawi mai mai dawn avangin ka rawn ti lang lo a ni hetah hian mister piangte pawh live nen live lo nen a pui a hei tihian an ni pawn video chungchang a lo inhrilh nasa mai thu kan lo nghak a ni ber mai tunah chuanin. A sport a ti maw Vawiina kan kal khawmna ah hianin eng pawh ni se kan hlawhtling e tih kha kan sawi phawt ang e. Tichuanin ih kan court na tur Pu Lalngaihmawia Lal Lalngaihawma maw ka lo tia Pu Lalngaihmawia ha lo nia chuan Pu Ngaia chuanin eng pawh ni se kan file te thil kal dan te min han enpui a min han tikhan thil awmzia min han hrilhfiah a ni a engti kawng zawng pawhin bail a ni lovang. Tiin thu min thla a ni. Engtiang pawh insawifiah leh eng ang ukil pawh rawn ding se, a thu leh a enge hemi a court enge ni a zel luhna ti mai ang aw, a case a hi ih mi nawlpui luhna a nih ve loh avangin amah hi chu a thawnthu kan hre tawh a ni chinah kan auhla pawh kan hmang tawh. Chuvang chuanin Bail a ni dawn lo va tihian kan duh ang tak vawinia hian kan hmu a, kan theihtawp kan chhuahna te, tha leh zung kan chenna te, kan sum leh pai kan thuah chhungkhat nu mahni na tul kalsan a theihtawp chhuah kalkhawm te hi Pathianin kan duhna te kan rilru te min hriatpui a, kan hmeichhiatpui pi Lalnun Iang i thihna a na zawng zawng te Pathianin kan natna te min hriatsakin vawinia hian kan duhna a hnena kan thlen chu a hmanrua mithiam te hmangin vawinia hian Min tih hlawhtlin sak a ni tih hi hre mawlh mawlh ila lawmthu pawh kan sawi mawlh mawlh turah ngai ila. Tunah hianin an chhungkaw thil leh eng emaw la kal zel turah pawh report tur te pawh pawn lam ni lovin group ah a la awm ang. Chumi chu nakinah group ah kan ngaichang ang a, a fapa tan a ni emaw an chhungkaw thil kal vel dan a ni emaw a judge lo deuh thil leh thil dang te pawh kan rawn hmu vek a. Khami zawng zawng kha nakinah group lamah zawk report he thenkhat hriat loh tura kha kan inpe leh tura ngai ila tha awm e. Tunah chuan kan duhthusam kan hmu tawh a, tihian thingpui te kan in anga ei leh in te kan han zawng anga kan ei tur siam ang ang te kan ei anga tichuan helai vawinia kan hun hman chu kan duh tawk thei tawh a nih chu.